tuna Rahsiveng cultural club tena kanon entir tur hi Buhzai Cheraw ania athen chuan bualpui Cheraw po anti thawa je hemi Cheraw lo chuana bulpui ber chu bualpui khuwa a mana sanga zakwa somkwa bor chhovel khan inti siang nan manga chu chu an mani bualpui Cheraw ti ming hi anron putira ma se khi ta na lan kho hian khi kan original zo kania cái mà ni làm địch tắc anh Buhzai khó khata antinan bu nga fal de Buhzai anh này thin lom nan khan hemi Cheraw mang hian an lom thina chu wang chom Buhzai Cheraw dita art and culture department a pibo chingpui director om lai khan hemi nam lam hi department atan approve an dil ta chuan Buhzai Cheraw ti mingpuin an lo pom ta chu mizoram tlang sang en tiang kan lo hriat pha ta chu tu na hian Buhzai Cheraw an tia bualpui Cheraw an ti bok ani